Nu a nu te ho ti ve leh ang. He kan sawi duh chu hei naute nu kum chhung atanga lo piang chhuakin khawvel eng a rawn hmu a, khawvel thar a rawn dai a nun chan a thih ni thleng a, a zir ang hian vawiin atang hian hei Amy hianin Khawvel thar chhungkaw tharah a zuk dai dawn a ni a, keini mipa lampang pawh kan lo inpawh fang thiam a ngai dawn khawpin ka hria a. Ei leh in chungchangah a ni emaw, inchhungkhur chet danah te, chawhmeh siam chungchangah te nula fel tak a ni a, chutiangah chuan harsatna awm lo turah kan ngai a. Chuvangin Puiliana te nupa leh an chhungkaw chungah an fanu fel tak mai khawtlangpuiin an chuan aw. Naute zawng zawng pawhin an neih khalh mai dawn e an tih khawp a, an bulh thau hi keini tan min han pek an lawm tak zet zet tih kha kan sawi a. Tin hei John-a hi naupang te an nih lai atang kan hriat a nia, naupang nung chang tha, tawng tam lo, mi bawrh bawrh lo, ze zawi em em a nia. Vawiin he kan ngaihtuah let hianin nupui tur a hmuh te pawh hi a mak tihna lai pawh a nei zawk a. Nula a nih hi ka hre ngai bawk si lo a. Thu hi awi em em a, u te pahnih hi hmeichhia ve ve an nia, unau zinga naupang ber a ni a. A thu awi lutuk ah hian in lo tir kual nasa lutuk ang a, amah hi tih loh tur tur te hi lo tih tir ang tih ka hlau deuh hlek a. Amaherawh chu chutiang tur em ah chuan thleng loh tur a ngai ila, tin hei Puiliana te chhungkua leh kan pawh hian in tir bawrh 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 a, in tirna apiangah chuan a kal zel ang, ar a huat thiam lo a nih pawhin thut tur ula tih dan zirtir a ti thei vek tho ang tih kha kan sawi duh a, chuan keini lampangin a hei kan nau chuan hi tlangval fel te kan lo chhuah ve a ni a, chapona lam ni lovin kum 42 nih thlenga nupui nei thei a awm chu a sual lo tawkah chuan kan ngai ve a ni. Chuvang chuan Vawineah hian inneihna hun ni 27 zirtawp ni tun karah kan hmang a nih pawhin Aizawl atanga chhungkhat laina te leh tual tha lo kal te pawh keini mipa lam pawhin a kan lo dawh zawk tur chauhin kan lo inruahman ve a, thlenna chungchangah te, biahna chungchangah te harsatna awm lo turah a ngai la, kan lo mikual thei reng che u ni tih kha kan sawi duh a. Mahni te inneih hman man hlan nan ka zai ang tih hi ka ring ngai lo reng reng a. John-a hi dawr inchunga kan neih lai han hei veng khat kan nia tuikual ah tuikual a an in zawk ah hian thil a rawn lei thin a tlai a walk tur hi juice a rawn lei thin a a tawng ngai bawk si lo pawisa te a min pe tawp zel a a tawng thei lo maw ka tia thin chuan mahse ngei kan han inhriat hnuah chuan tlangval fel em em kha a lo ni a. Tichuan tiang an lo inhre ta. Mate hi chu eh hei engtin nge kan inhriat tak? Bawbawite nen hian kan inhre hmasa daih zawk a, amah nena kan inkawm hi chu a hnuhnung zawk a. Amaherawh chu ih keimah te kumah te chuan keimah ai naupang mahse u anga ka en ve deuh hi nia ti mai ang. Ih ka u ang em em chuan ke chuan thian ang thiante thian ang te unau ang te a ka en ania ka duh kan induhsak thin em em a. Vawiinah pasal tha tak a hmut dawn a, man hlanna hun te kan hmang a, thlahna hun te kan hmang tur hi ka lawmpui a. A thlah nan hianin Pathian that leh Pathian kan chungah an chhungkua te, John-a te chhungkua te pawh a ni ang an vaiin Pathian thatna kan hmuh lawmthu sawi nan Goodness of God kan sang e. Sir hian thla an la nghal zawk a. Darli pel chho atang chuan kum lamin rum a ti leh tawh dawn sia, chuvangin hmun hmangtuten hmang thiam tur a ngai ila. KTP Zawngduam East Branch kan sawm hmasa ber ang a, chumi zawhah chuan naupang Sunday School, chumi zawhah Bial Zai Pawl, a palina Zawngduam East Kohhran aiawh. Chutiang chuan program ang khan sawm nawn ngai lovin rawn chhuak mai dawn nia. Hei hi Lalchhanhima Zonomis KGB Branch Leader ni lai mek ka ni a, vawiinah nula Muanpui a man lan leh thlahna hun kan hmang hi kan lawm em em a, Branch KGB aiawhin lawmthu kan sawi a, tin. KTP hi kan dinna, kan kohhran hi kan dinna a la rei lo va, kum nga hmel kut chho tan awr chauh kan ni a. Chulai karah nula Amy hi tunah hian Zonuam East ah hian KTP ah hian Branch Committee member ni lai mek a ni a. Tin, Sub Committee hrang hrangah chanvo pawimawh tak tak a chelh mek bawk tiha a chanvo chelh tlem azawng a kan sawi lang tel duh a ni. Kan KTP kan la naupang tlang a leader pawh kum 30 hmel bu chho ve tan aw chauh ka ni a, chulai karah kan kum upa neih te ti mai ila kum lama kan u deuh te eh Kohhran zai pawlah min ti pui sui em em a, eh soprano hi a khai ding hneh em em a, Kohhran zai pawl enge min tum ding em em a. A awm lo tur hi kan ui dawn hle a ni. Rawngbawlna chungchangah hian kan sawi leh duh pakhat chu an chhungkua hi an fak awm hle hian kan hria. Zo Chhinga Veng East lampang atangin Zonuam East ah enge awmhmun te insawn te a ngai a, amaherawh chu Chhinga Veng East lampanga an Kohhrana an active ang chiahin helai Zonuam East Kohhrana an chhungkuain an rawn active nghal lai hi a ropui ka ti hle mai a. KTP member thenkhat eh vawiinah pawh hianin kan awm teuhin kan hria a, kan thalai eh Kohhran thalai hrang hranga inhmang tak tak te leh nu leh pa te, kan tu leh fa te pawh KTP a inhmang tak tak te, thalai pawl hrang hranga inhmang tak tak te an awm an awmin kan ring a. Hetiang awmhmun insawn tak eizawnna avang te leh dinhmuihna zir loh avanga awmhmun insawn tak a ngaih avanga enge mahni awmna hmasa lampanga KTP-a thalai pawl hrang hranga active tak tak amaherawh chu insawn tak avanga bo ta hmak hi kan tam hle in kan hria a, amaherawh chu nula Amy erawh hi chu hetiang khatiang ni lovin an unauin an rawn awm tir phat atangin Zonuam East Branch tan an rawn tangkai nghal em em a, an hun ruak hi a zau dawn hle in kan hria a ni. An in hi biakin hnaih te a nih avangin han chuan kaina han len luh tam nan hian kan hmang a, tuna hei ka pazawn a kan ti mai thin a, ani te nen hianin ka puri te nen hianin TV te kan en ho thin a. Thu thu ka sawi dawn tih hriat pawh khanin min vo char char a, nula Amy hian thil hring deuh kha a rawn sawi suh a tia, amaherawhchu sawi lo theih lo niin ka han hria. TV te kan han en lo inkhel te thingpui in hunah hianin chanvo hi an lo inthlau thin hle mai a, a thingpui hi a tak thei bik em em a, keini chu A tal thei hle ni ka thingpui in hi a khar a intam hlei thei khawp mai bawk ni nia pawh an inneih hunah te tluang taka an inneih theih nan branch chuan duhsak nasa ber kan dan a ni tih te kha sawi theih tawk ni e. Tualupa Thanruma nia naupang lam in charge Superintendent, Assistant Superintendent naupang in charge a ni a. Department program sheet ah khan Intermediate Department tih nia marawh chu kha kan ui deuh hlek a. A Sunday School naupang Sunday School pum huapa an sawi ta thain kan inhria a, chuvang chuan tawi te an sawi dawn a ni. Hei kan thalaite zingah inneih nupui pasal inneih uar a tul zia kan inzirtir chho mek a, a hlawhtlinna tih hian kan hmu zui chho zel bawk a. Chutih rual erawh chuan A chan tu lam ni erawh chu kan lo ti ta mai kha a tih mai awl ang reng deuh chu ni ang reng daih a. Khawthlang lam kan ru unau te inneih dan tawi te kan sawi lawk ang a, an ni khu an inneih hian an man a tam thin avangin vawikhat an inpe tlak thei lo a, chuvang chuan mipa hi hmeichhe in an lawi a, an man an tlak. Chhung zawng kha chuti khan hmeichhe in lamah khan an awm thin a, mark kai an ti a, chu chu an fapa te nupui nei dawn ni ah chuan kan dan hi tha lo mawle an ti a, an pasal te aw an fanu te pasal nei dawn ni ah chuan an sawisel duh leh miah lo mai a, chutiang deuh chu i ka rilru ah awm deuh a, inneih uar tur kan ti a, marawh chu a chan zawng leh a phawi then zawng. A tuartu lama han tan chuan kan lo infuih ta nia tih mai palh kha awl tak a ni. Chumi kan sawi awmzia chu kan hrethiamin ka ring. Hei nula Amy, ah Amy te pawh aniang chu ka nui khawp mai a. Sunday school lamah naupang inkhawmpui ah te ah zir an huna department ah Enge ni kan kut ke leh ah hruaitu ber a ni a, tin a Sunday School zirtirtu ho te zai pawl te kan han nei ve thin a, chung angah te pawh a khai pa an ni a, tin rawngbawlna kawng hrang hrang ah tichina ih kan han ngaihthlak tak ang khan KTP ah kan ngaithla zo tawh khami pawn lamah pawh khan ih kan inhnahna lungphum te zinga mi a ni. Pathianin a aiawh tur min pek leh hma chuan tingtang hrui kim lo a perh kan ang dawn hle in ka hria a, chu chu kan rilru kan tarlan a ni sela. Tichuan ka kan thlahna thu atan naupang Sunday School in kan thlahna thu atan Rebeki a pasal neih dawna a nuṭa ten an thlahna thu hi tawi hle kan tarlan ange. Kan farnu, nang chu zing hlir a sang tam tak nu lo ni ang che, tiin i lawina chhungkua tur leh kohhranah hian malsawmna ni zui zel turin duhsakna kan hlan a che. Awm e. Aw, hei Zonglawm Pastor Bial Zaipawl a kan member pui nula mi aw nula kan han tia a la ni thei deuh tho tura ka ngai a, nei em an la sawi lo bawk a, vawinia a thlahna hun kan hmang thei hi a lawmawm hle mai a, ngatinge an ni khan rawn zai ve ringawt kha in ti mai thei a, kha kha tlem han sawi phawt ila. I nia, keini bial ah hianin bial zaipawl member te, bial committee member chin te nupui pasal nei an awm hianin biakin hawnga innei an awm hianin kan zai sak thin a, bial zaipawl te hianin. Tin, an ni hi hei Aizawl khaw chhungah an an inneih dawn lem lo avang hianin e zai zai sak lova thla chu a fuh chiah lo e thil pek ringawt chuan kan ti a. Tum dangah te pawh hmun danga innei tur ti mai ang. Aizawl khaw pawn lampanga innei tur te chu thlahna programme ah hian kan zai sak thin a. Chuvang chuanin vawinia a thlahna hunah kan rawn zai sak thei ang che u kan ti a, chuvanga rawn zai ve chu kan ni tih kha kan sawi hmasang a. Nia hei, Amy hi kan hriat angin nula fel tak mai a ni a, helai hmuna lo kal te pawn kan hre vekin ka ring a, amaherawh chu duai pasal a nei har a ni tih chu inpawm dan ve vek ho nih kan ring a. E, Biazai pawl tan chhung ngei hianin nupui pasal nei ula, tichuanin tun ang laiah Kohhran zai pawl ang chi te zai a harsa tawh a, Biazai pawl inneih nia zai ang chi te khan kha a ropui a, ti kha kan infuihna a ni thin a, keiin keiniah pawh Biazai pawlah chuanin vawinia hei helai miin tianga ropui tak a tawng thei hi kan lawmpui a, chumi lawmpuina chu ka rawn zai sak. A ni tih kha min han hriat sak bawk ula. Tin, a ni hi hei enge tawngkam danglam deuh vek kan hmang anga kan khai nu a nia, Bialzai Pawlah hianin. Min haw khawm ta em em mai a, Pu Emi kan tan chuan a ni vek a, kan zingah hianin eng nge hi pasal te nei tawh dawn bawk a, tawng mawi lo chu ni em tawh lo turah kan ngai a, ih a hmu zo tawh bawk a, tinge a chuvang chuanin a upa ber a ni a, chuvang chuan mite a hui khawm thiam a, kan hui dawn khawp mai a, a soprano part bikah phei hi chuanin. A han hotu en a, hmeichhia zawng zawng hian ti mai ang. Tichuanin kan ui dawn a ni. A tel lovin ih bialkhawmpui te kan han hmachhawn chho ang a, ih pu engin kan van ngai aw an tih hum hum ka ring a. Chutiang khawp chuanin a pawimawh a, a zai te hi zai thiam a, Pu Joseph a a van nei khawp mai a, zai thiam ni bawk, nula fel ni bawk kha kha an nei dawn a ni a. Chuan bial zai pawl te min chhuhsak tha ang reng hle mai ka tia. Em amah Emi bulah pawh hian ka sawi a, a theih hram chuanin term tawp hun te nghak deuh lo lo ula, ih midang inzawn leh a harsa thin a, buaithlak thin a ka ti a, amaherawh chu hei fing tak maiin mizang midang zawn leh dawn pawh term tawp tawh dawn si, amah thlak tu tur ah eng nge an awm tawh an awm thei tawh lutuk lohna hun ang vel chiah chiah khanin an nei lui hram a, kan ui dawn a ni. Tichuanin aw kha lampang chu duh tawk ta ila, keini bial zai pawl te chuanin Fanau Maltluan an nupa hianin duam tak tak chawi sela, Kristian chhungkua tha tak din thei sela tih kha kan duhthusam a ni a, chu chu kan thlahna ni bawk rawh se, kan lawm e. Kohhran pangngai awin Upa Doctor Sai ka nia. Tunah hian Muanpuite kan duhsakna leh kan uithu tlem azawng tal A kohhran lampang atangin kan sawi loh chuan a tha lovin kan hre ve deuh hlek a, tin kha program tha tak mai leh thil kha kan hmang tawh a, kan program kha a tha khawp mai a, engkim mai kha Muanpui engtin nge mawle pasal a neih mai le tih hi ka rilruah chuan ka ngaihtuah vang a, nikum Presbyterian kohhran chuan kan nilai thupuiah khan Kum tawp lam beihrual lai te pawh khan kan zir kha, nupui pasal innei leh fa nei chungchang. Khatah khanin nupui pasal inneih hmeichhe tan bik chuan kum 20 atanga kum 30 hi a ni a, tute nge kum 20 atanga 30 in kha ding ro kan tia khami zan khan a then khan ding a, a then kha chuan ding lo tlat mai a, mahse hei. E, kuminah nupui pasal, nikum kan zir lai vang te pawh aniang chu, nupui pasal kan kohhran mi te an inneih zak zak hlawm mai a, nikum kan zir lai kha fuh hlein ka hria a. E, hei Muanpui kha e, kan kohhran atan, kan kohhran tan a uiawmzia kha chu kha Sunday Sikul lampang te, KTP lampang te, Tin, bial zaipawl lampang te khan an rawn sawi tawh a, i an uiawm tak zet a ni. An chhungkua hi kan sawi nawn leh teh ang. I chhinga veng atanga Zonuam East an rawn pen hian an rawn lawi hian a tir phat atangin kohhranah hianin in hnung tawhna emaw in thlahrunna emaw nei lovin an rawn tel nghal pal ber mai a. Kan kohhran an chhungkua hian min rawn ti changtlung hle a ni. Chu chu vawiinah pawh hian Muanpui kha ha an awm ta lo dawn ta a, kan thalaite chu tlemin an tlahniam leh dawn ni te pawn a lang a. Chumi ka sawi rual chuan hei John-a hi Kolasib pa a ni a. Kei pawh Kolasib pa tho ka nia. Kan nupui te hi kan duat thin a nia. I duat thiam lo ang tih chu kan hlau khawp mai a. Mahse, hei a fel thu leh a that thu kha John chungchang tam tak kha kan ngaithla tawh a, a lawmawm hle a. Vawiinah hian nge thu tam sawina hun pawh a ni lo va, kan duhsakna kohhran angin In pahniha fanau Maltuan Chawia Kristian chhungkua tha tak dina he khawvel hlim tak leh lawm taka hmang dun turin a kohhran angin duhsakna kan rawn hlan chiu ni e, ka lawm e. Keini Zonuam East Kohhran hmeichhia te chuanin dan khatna. Kohhran dan thianghlima an inneih chuan Holy Bible leh buhfai tha hmel kan pe thin a. A thuziak hi kan chhiar ange. Inneih lawmpuina John Malsawma leh Lalmuanpui ni 27 March 2026 zirtawp ni dar khat PM a New Diakon Presbyterian Kohhran Biakin Kolossi pa Kohhran dan thianghlima an inneihna hi kan ngaihluin kan lawmpui tak zet chu a ni tih entirna leh Kristian chhungkua tha tak indin ngei theih nan he Holy Bible leh buhfai tham bel hi kan hlan che u. Mi zawng zawng zingah inneih hi chawimawi lawm rawh se. Kan Secretary Doctor Lalthanpuii leh kan Chairman Pi Jenny Malsawmi ten hming an sign a ni. Berah kan chang anga i palai lam a mipa lam atangin ni sela hei vawiinah hian hun ropui tak thil hlu tak kan hmang thei a thil lawmawm tak a ni a kan palai tan tir atangin huphur takin kan kal a. Hmaro chu ka hmuh chian em em chu i Puri a te college kal ho kan nia i rilru chuan an ngam pa deuh a, chuan an in kan zu thleng a thil kan han ti chho tak tak a, ka hmuh chu chhungkaw nung tak Pathian kaihhruai Kohhran upa chhungkua zawng zawng ah hi an nung vek ka ti ngai lem lo a, marawh chu thil mak tak mai chuan mahni chhungkaw huang chhungah Pathian hruaina AC awm tlatin ka hria a, chu chu ka sawi thiam dan a ni. AC nun, Pathian Kristian chhungkaw nun tak tak kha a awm a, thil kan han rel a, kan. Hriat loh pawh tikhan tha takin engkim min relpui a, puitling takin vawiin hi kan thleng chho ta a, kan lawm em em a ni tih kha tawi tein ni sela. A dawt leh ah chuan hei vawiinah John-a leh Muanpui te an innei dawn a ni ta a, chhungkaw tha tak, Kristian chhungkaw tha tak dina khawvel rawn hmang chho ve turin duhsakna kan hlan a. Vawiinah hian an fing ka tia an anmahni pahnih hi an en reng reng bula an bula thu te leh anmahni hi an thiam mang e aw ka tia ka lo ngaihtuah a, a lawmawm ka ti. Vawiin hian maw an lang larh. Mai ni, heta tawng ringawt pawh hianin an ngaihtuah awm dawn loin ka hria, an nupa hi a mipa lam hi mi kan nu nau a nia, heti reng hi a ni lo a nia, ani hi Doctor Lalhriat reng a nia, Kolosip ah khuan a thawk a, natna avangin a taksa hi Tlemin a la dum deuh mai a ni. Heti reng hi ni bik dawn lo, kan la tha dawn a ni tih kha ka sawi duh hrim hrim a. Chuti rual chiah chuan an thlang thiam hle. Chuvang chuan anmahni nupa pawh an hma lam hun atan an tan a tha turah chuan kawng an su eng hle dawnin ka hria. Chuvang chuan a lawmawm ka ti hle. Vawiinah hian. I chu chu ni deuh mai sela, tluang taka innei a, Kristian chhungkaw tha tak dina fanau malsawmna dawng tlaka nun an hman theih nan duhsakna kan hlan ve a ni e, lawm e. Vawiinah hian kan duhthusam leh kan ruahmanna te taka hun tha min petu Pathian hian a hmasa berin lawmthu sawi a. Chuan vawiinah tilaia kan fanu Matei program kan tih ang khan kan muanpui bracket ah khan Matei tih kha chhungkuaina kan koh dan deuh a ni a, hemi tih kha thiante ho an koh dan a ni a. Hemi man hlan leh thlahna hun rawn hmang tur hian rawn kal hmun hla tak tak atang rawn kal a, then chu Rachangpur atang te, Lunglei te, Hnahthial te, Thenzawl, Kolasib, Champhai, Kelkang leh Aizawl veng hrang hrang atang te a he hun min hmanpuitute zawng zawng hi inchungah kan lawm tak zet zet a. Tin, chinah khan ka nau a pate khan a sawi tawh a, ka nu leh ka pa kum upa tawh tak, ka pa kum 91 a ni a, ka nu kum 78 a ni a, an ni pahnihin he hun min rawn hmanpui thei hi kan lawm tak zet zet a ni. Tin, hun serh min hman saktu kan bialtu upa upa zuia chungah kan lawm em em a. Tin, hei vawiinah hian ka pu Mizoram Chief Minister Pu Lalduhawma ni hi Matei nu Patea ni a, ni hun chep tak karah Matei manhlan leh thlahna hun min hmanpui kan lawm hle a, a hoa programme te tiang hun hi ruahman kan ni a, ih a naute inneihah a tel hlei thei lo a, manhlanah te a tel hlei thei lo a, vawiinah Tu tak chungin hun remchang a insiam hi kan lawm tak zet zet a, tin hei a fapa Sena, Pute Sena leh Nu Mami tunu an rawn tel thei bawk a, ka pi erawh chu taksa chak lohna avangin rawn tel thei lo a, pawi khawp mai a, tin Champhaia a pu pawh vawiinah hian chak lo tak chungin tilai kan program hi rilruin mi rawn hmanpui mi rawn zawm ve a ni, an taksa kan hnen lo thleng thei lo mahsela keimah te hi. A lo piang phat hian Champhai Civil Hospital ah a lo piang a, tah chuan damdawiin atang kan chhuah dawn hian a pu a pu duh a, motor Maruti car hring tuna pawh sawn an la kawl a, Maruti car old model khan damdawiin atangin a pute puitean eh an hruai chhuak a, chu chu damdawiin atanga nau nei chhuak e ti lo khan hei ka nu leh ka pi eh a nu nu hian phur tak maiin eh. A nu, naute nu, Matei nu hi an hruai chhuak a, naute kha an hawn theihnghilh daih mai a, damdawi inah khan an kalsan ta daih mai a, chuan Pute Puite kha kan pek let tir leh a, nau bawmah khan ni kha lo la mu a, tiang vel chu a nia, khang te kha rilru ah a lang a, vawiinah hian a pi Champhai leh a Pute Puite erawh chu he khawvelah an awm ta lo a. Rilru a thar khawp mai in lo thiam dawn nia. Vawiinah he hun, he hmun, hmun tha tak mai min hman tirtu INPR Director leh staff te chungah kan lawm tak zet zet a, ruahmanna kan duh anga engkim kal thei a. Remchang min siamsaktu hi Pu Andrew-a, an Deputy Director, Bawbawi unaupa, ka nuta pa ve a ni a, a chungah kan lawm em em a ni. Tin, hei Matei man ei tur hian chhungkhat laina te leh thenrual tha te kan han beisei phawt mai cheu kha a ni a, kan sawi ang khan man ei tur awm tak tak ei ta si lo, a han ti tau der lawp lawp te pawhin awm tih kan hria a. Khang zawng zawng kha a keini fate hmana kara khatianga han ei duh ai han beisei te kha kan chunga inthatna leh in min hmangaihna vang a ni tih kan hriatin kan lawm tak zet zet a, kan in pakhat zia, kan in pum khat zia a ti langin ka hria, lawmawm ka ti hle mai a, man eitu pawh khan thahnem viau a ni, a chhan chu kan sawi ang khan Mate hi a lo dam rei ve tawh a, duhsaktu, lainattu khatiang kha. A ngah ve hle a, chuvang chu kha kan ti lo thei lo a ni tih kha min hriatpui kan duh a, chung zawng zawng te pawh chu hre chungin chhungkhat laina laina te thenrual tha te kan inpei zawn tawnna a ni tih hriain neih sum leh pai te thil pek chi hrang hrang te induhsakna kan han dawng hi kan lawm tak zet zet a, inzarah zahpui awm loin kan fanu hi mawi hnai takin a kal thei dawn ni ten kan hria. Kan lawm em em a ni. Tin, Kohhran leh veng chhung te, veng pawn te, ah thenrual tha, mi duhsaktu, chhungkhat leina zawng zawng vawiin a lo kal khawm te, tin, zaipawl leh solo te, hetiang zawng zawng te hnenah khan lawmthu kan sawi tak zet zet a. Lalpan inthatna zar kan zo hi a let tam takin rul cheu se tih hi kan duhthusam a ni. Tin, hei tihian vawiinah hian hun kan hmang zo mai dawn lo va, a tawpna chu ni 27 zirtawpni khi kan la hma bak a ni a, tah chuan Kolasib lamah tam thei ang ber inhmel hmuh kan lo beisei leh dawn a, chumi hma chuan vawiinah hian hna kan zo lo a ni tih kha min hriat sak ula. China kan sawi ang khan palaite kan biak tir atangin Dawhthei takin keini chhungkua hi thawmna deuh mai, fiamthu duh tak mai kan ni a, palai te min dawhthei hle mai a, engkim puitling takin, zaizap takin kan thu la an ngaichang thin a, kan lawm tak zet zet a kan palai te chungah hian. Tin, kan makpa tur zawhna hi A tawng tam lutuk lo a, amaherawh chu a tawng chhun hi a thiam nal em em mai a, hrem lo hre lo mai la aw hi kan ti fo a ni, chutiang chu nia nakinah pawh a liam thut anga a thil sawi kha aw tih chi zel kha a ngai a ni, mize tha tak mai a ni a. Hei a thatna hi kaw chhungah tlai nia zawn a hi chutiang mi chu nia thian mak tak an han nei tur hi kan lawm hle mai tih kha kan han sawi duh a, tin chet ngai leh thil tul zawng zawng min buaipuitu Matei thiante a naute ho leh a nu thiante nimin lamah lunglei lam atangin a then phei chu sumo ah tel an lo ambush a an pawt thla tawp a. An thawmhnaw an phur tlang a, tilai kan hun hmanna tur min han chei sak tute a nu thian te ho chungah te lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Ka ka lawmthu sawina bik ni ta se la, tichuan a thlahna hi tawi te ka sawi leh duh a, Matei hi sawi ang khan a hming pawha kan koh phal bik lo a ni a, a patea sawi angin a pate lamah phei chuan tu leh fa an hmuh hmasak ber a ni a. A mizia hi tlem a zawng te han sawi kan duh a, kan palai te leh thenrual tha te hriatah pawh hian thih hnu te in fak vak hi awmzia hi neiin ka hre lo a, vawiinah hian an fak ka fak lutuk ni pawn ka hre lo a, fate an ni na vang vangin Matei hi. Midang tana a inphalna, a thil phalna leh a tlawmngaihna hi kan chhuang em em thin a. Chhungte an ni emaw, naute emaw, thenrual te nei lo zawk nia a hriat te chungah hian a thil phal em em thin a. Ih, hetiang thil tihsak leh thil sem, thil pek hi a nuam tih zawng tak a ni thin a ni. A naupan laiin school a kal tirh phat atang hian a naute school kal ve hi an bag hi a ah sak tang tang a, tichuan rit tak chung pawh hian a naute hi an hnungah a chhawm a, a dawm a, tichuan chutianga bag rit tak tak pahnih pathum a ka kal thin chu nia chuvang chu nge ni an unau ah pawhin a te ta ber mai a hei eh khatiang ang chi kha a ni a, tin a taima a, mate hi mi taima a ni a kan ti teh ang. Chumi vang tak te pawh chu ni maithei, a thin te pawh a bak deuh hlak thin a ni. Zawhna pawhin lo hriat pawh kan duh a, chu chu eh marawh chu thil eng pawh hi a ko a tla nih chuan hlen chhuah ngei ngei duh tlat tih tang tanga hlen chhuah tum tlat thin a ni a, chu chu ka chhuang hle mai a, kan Aizawl kan tlak thlak tirh deuhah hian kan harsa khawp mai keini chhungkua hi. Tah chuan gas kan nei lo a, stove in eirawng kan bawl thin a, dawhkan chungah hian stove kan chhuang a, chutah chuan kum ruk aw kum sarih kum riat mi chauh a ni a, kei inhlawhfa ka chhuah ngai a, a nu bazar ah a chhuah ngai thin a, tiangah pawh chuan eirawng hi kum sarih kum riat lek a nih khan bawl a tum tlat a, thutthleng hniam a dawh a, stove ah hian bel a chhuang thin. A la ban phak hma hauh pawh tiang a ti tang tang thin chu nia. A chinah khan ramnun South a kan thenawm thin a Pu Thang Chunglunga te eh damlohna vain haw ta lo a man eitu zingah khan an tel a. An ni chhung pawh khan an hmuh khan an khawngaih lutuk a. Eh a dik lo. An ni chhung pawh hian stove eh A eirawng an bawl reng na chhan tur a awm lo, gas kan book sak ang an ti a, gas min book sak a, min lei sak vek a, min theih hun hunah min la rul dawn nia an ti a, tiang chuan gas connection te min tih sak a, tiang chuan eh pawh kum riat vel lek a ni atang khan chhungkua eirawng a bawl tawh a ni tih kha kan sawi duh a, a taimakna leh a tlawmngaihna a thil tih ve zel duhna te hi a tumruhna hi kan chhuang em em ve a ni tih kha eh. Kan Matei thlah nan tan leh a chanchin tawi tein kan sawi duh a ni. Thil dangah chuan fel lohna tam tak a nei ang. Hmaerawh chu a ti lai kha palai te hriatah pawh kan sawi lan ve duh a ni a. Sawi ang khan naktuk naktip lawk maiah Kolasib lam pan a kal te a ngai dawn a. Eng emaw Kolasib lama kal duh tur lirthei nei remchang lo kan awm a nih chuan hei, Palai ten motor min ngaihtuah sak a, bus Apollo Nursing School bus pakhat hi a tul chuan kan kawtah khuan zing dar sarih leh chanve ah a rawn tan up ang a, lehlam a kal duh kan awm chuan motor a awm dawn a, bus khata kan la tawt a nih pawn bus pahnih pawh a awm ang an ti a, pahnih an la tawt a nih pawn pathum pawh a awm ang an ti a, a inhuamna ropui kan ti a. Chu chu Kolasib lama kal duh tur te kan awm chuan lirthei nei remchang lo kan awm chuan chu chu kan lo hre bawk dawn nia. Tichuan a tawpna berah he inkhawm zawhah hian kan zavaia ei turin ruai kan phak tawkin kan buatsaih a, Matei thlahna ruai chu chu min kilpui vek turin kan han sawm che u a ni e, ka lawm e. A ni nen college khan an kal ve dawn, matric khan an pass kha. Ka u hian min khawngaih a, Aizawl lamah min chhuk thlak pui a, tichuan an in inhlawhin chawhmeh zuarin tikhan kan zirna avangin kan han chhuk a, kan harsa ang reng si a. Mate hian ka chaw ei kha sa kan hmeh tuk hian mi lo en uluk deuh a niang, mi en vang vang a. Pate chu chawhmeh nel hle mai tia a bulah hian fimkhur hi a ngai khawp mai a, heh chu mi ti duh miah lo va, mi en vang vang a pate chu chawhmeh nel hle mai tia a bulah hian fimkhur a ngai ber zawhna pawh hi khat fak fak ang tih pawh sawi thei lo a ni. Umm lawmawm e, thil dang ka sawi thui tawh lo vang a, kan hun tawh. Daih dawn anga malsawmna sawi tur hi Rev Doctor C Lalramchhana a ni a, hei Pu Marama hi then kan la hriat loh takin hei ka u Matei deuh chhangtu chiah hi a ni a, tun term kumin atang hian Ramdun bialtuin a awm ang a khan. Missionary Training College a Principal a ni a, mi a rawn ho thei bawk a, ani in malsawmna in min ṭin anga kan zavaiin ding ila, Rev. Doctor C. Lalramchhana sawm ang. Remna Pathian ngei chuan in pumin ti thianghlim cheu sela, kan Lalpa Isua Krista lo kal leh hunah in taksa, in rilru leh in thlarau chu a puma pumhima a awm theihna turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei malsawmna, a awmpuina leh kaihhruaina thlamuanna duhawm tak chu in zan hnenah tunah leh chatuanin lo awm zel rawh se. Amen. In a lang lo a an lang chiang tawh khawp mai tikhan bai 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 ve teuh a. Inchung inchung chiah hian hmun zawl nuam deuh mai a awm a tah chuan chaw ei thei a ni. Hmingliani catering a ni hei thawktu te fel tak tak te an ni. Chang enge enge kha sap thei hnah aw tui ang chu aw. An intlar put mai. Chang changtunu nu leh changtunu pa an ni. Awle awle bye bye. Hetah hian. In lu kha a in si ange aw.